White Hill Mansion hi in hlui to takani awangin mi chi hrang hrang an lo cheng ve to thina ral dau thin si pai tiang rengte inventor le poi khoi tu mi sual ti thlengin an lo cheng ve reng to thina ni kumsangkha zasari somni pania sak dei to khania New Jersey a in hlui le upaber te zinga mi ania mi hrang hrang an lo cheng ve to thin kan ti kha mi chen khat in lua tu hlui chen khat chuan he in hi an chwa san lo shim shima la cham bang ve reng an omani iwesa hian in le ram tam tak hlui to tak tak le la hlui vak lo te po tharau ina chen chil mun tam taka oma tharau chi hrang hrang shandani nang lo tak tak te an ni hloma hrang na sa em khovel hria tham khopa thang te po oma chungzinga pakhat chu tuna achan chin kan soi tur White Hill Mansion hi ani White Hill Mansion hi New Jersey mar chaklama in hrang na sa bertia an soi thina nia alar po alar emema chuwang chuan mi hrang hrang in finfia an lo tum to thina ghost hunt te po an lo nei ngun ve to emema an lut chuak ve reng thina ni heina lut chuak thin te hian ton hrang hrang an nei to thina minung te khovela mi ani lo ti hriat em thom te an hria a thlashang te an hmua thom record fu le thlashang thalak fu te po an nei fo ani White Hill in original dik tak hi chu tunami a hian ate da izoka atira chuan field chung ko chen na in ani thin Robert Field chuan heram ruak hilein an chung ko chen na tur in adu thu sam ang thlapina sa a athi nuwa afapa Robert Field pahni na ina ro chun le ani Robert Field pahni na chuan Mary Pell Field chu nupuya nein anu pa chuan fa pasari an neya ma se an van duai mema an fa te zinga hian puitlin thleng dam thleng pathum chi an oma adang pali te chu an no pan deuh lai nan boral vekani kumsangkha zasari somsari panga indo bawrua ka in cham chau vel mek lain Robert da second chu athi thut boka an chen na ina changa nai te Delaware luya rinhlel om tak mai na tlaluma athi dan hi rinhlel om viau ma se che swal pal anga ngaya nia anen liam vel tamai mayani pa bera thi ta ka chuan nu ber chuan anin le lo le an fa te pathum chu ama a en kolat ngai ta a kumsangkha zasari somsari paruka indolai chuan anin le lo chu le lam chuan an thi thlai na sa hlea Mary chuan jan lam nei lavin neutral taka omatuma ma se a chenom te chuan an en thana sa thei emema khoilam change ani hriatan tumna sa thin Mary ina American captain in zanri akil layan mufu hlau maya chuda chang chuan thu thang neu newa om chawa colonies lamchang ani chu an ring ta furani hetiang ani ta ka chuan colonial sipai te nu mu in be sein British sipai te chuan Mary in hi andap vela ma se engma mu an nei lem chuang lava ama ero chu Mary hi an rin let pha sotani kumsangkha zasari somsari pakwa chuan a in thubreng thei ta bik lawanya nge tu lam chang nge ani ti chu chiang takin alo langa Continental Navy Commodore Thomas Reed chu pasala aneita ani indawa zo nuin anu pa chuan White Hill a thlamwang takin an cheng duna boruak lian engma an nei zui to lo an thi nuwa Mary fapa Robert the Third chuan in chu arau chun chhong vele a anupui Abigail Stockton le afa tenen chuan chu ina chuan an cheng hawa anupui hi New Jersey a chung ko house ber te zinga mi raula tu ani nge Robert the Third hian anin chu chei tha in asak zaw bela inlian zok le man taw mel zokin asia mani de ober ma se a cheina na asum man he aturu le lutuka sumlamarin chan tur nei lem si lavin apong chei chat vak vaka ba tam taka nei pha a in hi achan pha chep nge anupui nu chapa zara an him shama anupui nu chapa hian chan chuakin a in chu a leisaka ti chuan Robert pathum na le anupui fanau te chu a chen chun zom tira an him shamani kumsangkha zariat soma Robert the Third hi athia athi nu hian
White Hill Mansion chu mi tam takin an in hlan chhawnga mi hrang hrangin an luah kuala he in White Hill Mansion a chen lai hian David Bruce chuan typesetting machine te pawh a hmu chhuak nge a he machine hi tunlaia typeface kan la hman tangkai tak tak te bulpui ber hi ania entirnan Times New Roman ang chi te kumsang khazariat somkwa chho khan pottery lama mi chal lang em Joseph Crossley chuan he in hi a chei thavele a lian zok le pui zok in a siama tuna alandan hi Joseph a sak that angkha alani reng ani kumsang khazakwa somni chawa khan arem don riau nia sha in restaurant lian an hong tarupa intur le eitur changkang sang sang an chhop chuak thina zu an khablai poin helai hmuna hi chuana omreng thina ni anei tu Henry Gleng chuan zu khap ani don ti a hriat vele a White Hill Mansion hnuaiah hian le lai ngala in hnuai pindan siamin chuta chuan zu a stock khol rui thin an tia an check chang poin engma an hmungai lo ti chuan an khwal thadeu tele an customer nei nung deuh te hna arukin zu chu an shal ru keu keu thina ma se atluang reng thei bik lava mi abum reng thei lo athil ti ruk chu man chwa ni in man hiala to ka kumsanga zakwa somsari chho thlengin restaurant atan chuan manania heti hun lai vel hi chuan a in chu atlabal ve to hle a sakchatangai hle to ti chuan lokna tur zong lem lo a in nga hlu ve shim shim tu pol chuan changrwalin an sa chale ta a in hlui chu arau puina nga ya chuan an da le ta ani heng hun chung zong zong hian White Hill chunga hian tha a cherenga thlasang an hmu ngun zwal te chu mi panau pang sambuang tha Maryfield fapa upa bernia an ngai te Henry Glen ka tha te French nu pakhat tha an ti mai te an ni mi pagai pakhat chuan he in hi fangkwalin a enfel thuak thuaka a zo to don lamania chuina chuana ma a che ina oma midang tu ma anum lo a khar fel don chuan tukver lama hoya a han hoilet le chia chu mu anei ta mi panau pangte kumthum vel bor sambuang thang mai chu alo om ve renga amazona chuan dingin ama chu alo chau mel kar mai engthil nge thleng ti po angai tua chian man ma chuan chumi panau pang chu a mu lai rengin a bole daya na thok tu te chuan he no pang hi Mary fapa upa ber anau pan laya boral ta kha ani an ring tangota he ina hian no pang nui her thoman shefau boka ama lia u naute no pan laya thita te kha he thom siam tu te hi ani an ring bokani Glen ka po khan a restaurant a khan na zo fel lo alane yani mai theya inchung pindan te azu te athu ruk chin na mun pakhata chuan a thom hi an la shefawa a chhong hnuaia changpoin a othum chhel chhul chu an shefa fawa azu thu ruk te kha ala buai puyani mai theani chumkha chu go santar pani hian he mun hi an tlo vea meiche o French chonga chong an shia chuan makan ti hle maya mu ero an nei lo an oshia chu an record fu nge a ama ero chu ngai thanon le ngial thin ma se athil soyan she thei tlat lawa French chong ani ti chi an she theya athil soi omzia eron she theilo mak deuh mai chu White Hill Mansion a tharau zinga hian zona chang thin an oma zona an han zo chang hian lo chang thin tu an omani chumkha chu go san dan nei chumin chia hloi ni em ti nan zota thimzinga chang chuan o ni e ti in aron chang ani chumdanga po mi tu emo chuan lawin lan la kanin be theyang em ti in a zot boka o bok chuan te reng tia changin a thozui hoka ma se chutia an be se lo tak chana an hmuwa wang chuan an hlau le reuh sia tuman an be zui ngam to lo ni nan sui White Hill Mansion tlo tu ten an thil hriat le ton zinga lar ber chu thomania thomak tak tak an she jing emema pindan ruak veka changte chuan pen thomte an she china mu tur om mangsi lavin phun sur sur thomte an she china
pindan danga zoi te a music play thom te an she chin chin khat chu he hmuna thla om hian tina si lovin alo fiam china chum khat chu atlo tu te zinga meiche pakhat hian pindan pakhata anom lain akor chu khoi tu anom nia shiat na aneya engma phei chu a hmulo shiat chian an cha ka wangin chu pindana chuan an kir le a an chian nu korlum hak ama aronin hlim ngot an hmu chuan makti nei nan khata an ka hau mai ani atlang puin white hill mention na tharau te hi tharau swal mi tina zonga che anom lava nasataka mi ti thai angkha anom lem lau boka tharau felchi an ni tlang pui ani chu ma se basement mun pakhata chuan tharau du om vak lau tak ngainat om chi alo a om ni nan soi china chulai muna an kal chuan lauruk na an nei china anom anuam lauru riau china launa na men lo hian a man chin ni in atlo tu te chuan an soi china chuwang chuan mitam takin he thla a omna nia an soi hi an dai lut ngam ngai lo shim shimani kumtam tak chung chu white hill mention a hian thilpa ngai lo ton chung chang hi ari reng to a chengan om lai reng point a om to ani naupang nui her thoma changa zuzuar thom thlengin ari china chuwang chuan he hmun hi tlo ve ta la engang tharau nge iton don a hriat mi alawani ole tunchumatan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thlak saka wangin kalom emema ka video te ingaina zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia